CTV Damchhan Isua ngaithlatu zawng zawng te inzavai intho leh Krista Isua hmingin chibai kan buk leh vek a che u. Tukin chu Mathaia bung hnih chang hnih thu bawk kha ka la kal pel hlei thei chiah lo va. A chhan chu khawchhak lamah a arsi kan hmu a, amah chibai buk turin kan lo kal a ni an ti a. Tih thu ka chhiar hianin ka rilruah ngaihtuahna tam tak a lo kal a, a arsi kan hmu a tih lai leh amah chibai buk turin kan lo kal a ni a tih lai hian ka rilru min hneh zual a. Khawchhak mifingte hian an mizawn hi an va chiang tak em aw tih leh arsi neitu kha an zawn leh An pan mek a hi ni tih an chiang a, an chibai buk tura kha an chiang em em a ni tih a hriat theih a ni. An mizawn kha khawvel neitu leh siamtu a ni tih an chiang em em mai a. Chu rilru pu chunga Nausen Lalisua chibai buk kha an finna te emaw, an thiamna te emaw, an rohlu neih te kha engmah a ni lo a ni tih hi an chiang em em dawn hian ka hria a. Chuvang chuan khawvelah hian eng ang pawhin an thil pek a kha rohlu angin sawi mah ila, eng anga rohlu pawh ni se an thil ken a kha, anmahni lamah erawh chuan an mizawn leh an chibai buk a hmaah chuan engmah a ni lo a ni tih hi an chiang dawn hian ka hria a ni. Khawchhak mifingte chibai buk Lalisua tho kha a la ngai reng a, mitthi te kai tho va, phar te ti dam a, Thiput te chawlh leh chilhin a ti dam a. Kha Lalisua tho kha tukin zingah hian kan zui kha a nia. Tukinah hian ti hian ka ngaihtuah mai mai. Natna kan neih chang te, khawvelina natna ti dam dam thei tawh lova a ngaih cancer natna te, tin tunlaiah stroke te, tin chhungkaw buaina hrim hrim te, chutiang hrang hrang Pathian hnena thlen tura a hma ka kun hian Pathian hnena ka dil hian Eng ang tiatin nge chu Pathiana chu ka dah thin le tih te ka inngaihtuah a ni. Tin, ka zui Lalisua hi eng ang tiat chiahin nge ka lo ngaih le tih te rilruah a thar uar uar a ni. Khawchhak mifing te kha arsi in a hruai mai ni lova, an mangah te an kal leh zel dan tur te hrilhin an awm thin a ni. Awmzia chu An hun awm dan tur zawng zawng kha Pathianin a hruai tihna a nia. Engvang nge niang le tih te ngaihtuahna a lo lian khawp mai a. I hian ka rilru a lo awm a, khawchhak mifing te khan Pathian hi lal a nihna ang tak leh engkim ti theitu a nih zia hre chungin a hma an kun a, amah an innghat a, an awm dan tur zawng zawng te An hmakhua te kha thil dangah nghat lovin Lal Isua an zawnah chauh an innghat a, a kaihruaitu hnenah a kaihruaitu ina a hruai ang anga an awm vang khan an nun hi a tluang a, harsatna an tawh chang pawhin an kalkawngah khan beidawnna tur tam tak pawh awm ang, mahse an zui Pathian chauh an en avang khan an nunah Lal Isua ke bulah hruai thlenin an awm a ni. Tih kan hmu thei a ni. Tukin zingah hian ti hian ka inngaihtuah a, ka Pathian biak hi engtiatin nge ka lo biak ve le tih te ka inngaihtuah a ni. Tukin zingah hian nang i Pathian biak hi engtiatin nge i biak ve tih zawhna hian vawiin ni nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan vek a cheu.